tunchuma kan case ngai thak le tur hi kan ni tin nu na ta na thil poimo tak mai kan hriat ngai thil ani a abik takin nupui pasal nei to te kopui te laka rin omlo pui zia tilang chiang tu ani awangin uluk takin kan lo ngai thale theu do nia ole he khis lo pian chhona bul chu India ram chung Chhattisgarh state a khopakhat bilai anti ani in November ni som kumsang ni som panga khan bilai cheng kum upave to tak IP Misra chuan bilai police son chu kol mangin awabia a chuta chuan a fapa November ni ko zana ina changa a chhuak alo la holo awanga anmang an thu soin an chanpuina awadil tatlat mai ama sain IP Misra hi sumdong lian le hlotling tak mai ni in bilaya nana chuan aming po alang sarin mi te po chuan an za hle a tin ganja jali education society ya IP Misra hi mi poimo tak mai ni in Sri Sang Aracharya Technical College lar taka chairman ani a he mai ba ka hian zirlai tam takte college nei tu po ani hial nge ti chuan fapadwa tak mai nei in aming chu Abhishek Misra ani a ani hi he case lo pian chhona chan hi ni in alo selen no hian Sankararya Group of College sa director ni lai ni a he anna hi athiamin nangai poimo em mai mi ani boka ma se hetianga chungkwa hlim taka an omlai hian Abhishek chu November ni ko zana an in a chhosan hnuwa in lama alo kirle tamia alo maya soita kang khan apa IP Misra in police hna report a thelu khan police po chuan Misra chungkwa thu thlen chu an lo ngai poimo em a arang theiang berin an fapa Abhishek bo zon na chu an thok tan tangal ani ti chuan an hu chhuina atana ama sabera police chuan Misra chungko chena hmun chu tlo in chin hriat lawa ommek Abhishek chungchanga chuan an chungko a mimal tin tin hena thuzo fiana an nei thawa chuta chuan a chungte chuan an fapa chu Delhi a an poimo tak mai ti tura asin thole November ni kwa bhilaya alo kerle tho chu an soya ma se zandariat vela Abhishek chuan a chungte bula chuan ti tur poimo tak nei anga in soin ari lo tor tho soi pa chuan anin chu akarin a chhosan le ngala ti chuan Abhishek chu anrin aya ari ta ka wangin a chungte chuan a chanchin hria tum chuan an kola amai ro chu Abhishek hian kol ala theilo tlat mai chuti rol chuan atira Misra chungkwa te hian ngai thatlo na em po an nei shan lawa a chan chu Abhishek hi anna a tui tak mai ani awangin anna tholai alaklo dewa wanga an kol po changlo ani an jing maya chu mai ba ka Abhishek an kola changa reilo te a ano puile apa IP Misra chuan Abhishek hne na changa message dongin thilpui mo tak ti tur ane awanga are deuh tur thole alo howa tur thu aron soi alo ni a heti lai hian Abhishek hian nopui nei to in fa mi pale me chhia anei to nge ani ti chuan Abhishek chu are ta hle maya apa IP Misra chuan afapa chu a han ko le chena ma se Abhishek phone chu alo in switch off tlat si hei wang hian Misra chung ko ngai chu a thalo tan ta hle a ma se engi mo a chuan an fapa hian a chung te hna a chanchin zong zong shel man labin a hna a boi ve fo thena chumi ani awang chuan a chung te chuan musan mai tumin an muthilaya an fapa po chu alo ho mai rengin an muta a ma se November ni som jing alo ni chuan Misra chung kwa te chu an ruma tang thawa lo chhuakin Abhishek chu ina alo la ho reng lo ani ti chu an hretatlat mai chu vele biak po tumin kol an tumne charchara ma se angai ang bokin Abhishek phone chu alo la in switch off la si chu tiang te ani le tak zela chuan Misra chungkwa chuan an fapa chunga hian thil thalo tak a thleng ani ringin police hna report an theluta alo ni amai ro chu tiang thu zong zong police an hriat nu le chungko member tin zo na an zo nu po a tu te ma rin hlel oma an omlo awangin pon lama nu chuina an chan le ta ngala chuti lai meken IP Misra chuan an fapa an hmu ngei theinan chuan an chung khat le chen tha te hna an puina alo dil ve mek boka ma se heti chung po hian Abhishek chu nili lai a chen hriat lawa bo to in a chung changa chuan tu thar engma hriat tur po alo om theilawa hetianga abo na chan hi an rin dan bira chuan Abhishek chu misol tu ten emo an kidnap ani an ring ta bera hei hi a chan chu Misra chungkwa hi bhilaya chuan an hming a than em wang le
an chung kwa hi a tha zonga an larwang ani pakhat boka hengba ka hian police chuan IP misra chu an chung kwa in hmelma an ni le nei lo te le tun hnaya an chung kwa in boina an to le to lo te an zot le a ma se ani chuan chu tianga boina chu tu te ma ne na an nei lo thole an chunga thil thalo tak ti du tur khopa hotu an nei om a hriat lo thu a sei thunga hemi hnu hian police chuan arang thei ang bera abiseka chu zon mu ani theinan a car number le a thalak te chu Chhattisgarh state a police station sang ati chuan an thon dar le a ma se case chuan ma a son mori mmc ani a mai ro chu November ni som pakhat kum sang ni som panga alo ni chuan police te chuan tu ti hriat lo hnian atangin call poimo tak an dong tlat mai le chuta chuan abiseka car ang tak Raipur airport bola adin thu an ron soi alo ni a Raipur hi Chhattisgarh kho pakhat ni in bilai atang hian mel som ni lai hla ani nge ti chuan report lo lu chu police chuan fin fia turin Raipur lam pan le ngalin chulai hmuna Skoda car lo ding chu abiseka car nge ni ti an fin fia ta a ma se chulai hmuna chuan thilpa ngai lo emo abiseka sul nu om ang tur engma mu ani lo thung chutiang ani ta ka chuan police chuan abiseka chu thlo theina in ramdanga akal ani an ring ta hle a ma se engma fin fia na tur om ala nei the chong lo chuta an thil ti thei ma saber chu Raipur le Bhilai konga CCTV camera om song song uluk taka en chu ani taringota te chuan chunglai vela CCTV chu en fia le ngalin heta hian wani thlak takin footage pakhata chuan abiseka kar tla nai chu an mu fu ta hlo maya amai ro chu CCTV footage chu a fia lo ema wangin tu te nge kar chunga chuan chuang ti hriat ngal mai thei ani lawa ma se thiamna chi sang ne na footage an herem hnuwa kara chuan mi pahni an chuang ani ti hriat thei ani a amai ro chu kar chu abiseka ni lo midangin an khalti hriat ni in hei hi an hriat thei dan po abisekan an in a chho san dona akor hak le footage a langkor chu ain an lo wang ani ber ti chuan police chuan chu kar khaltu chu tu dang ni lovin abiseka kidnap tu nge ani an ring ta hle ani chu mai ba ka himini vek November ni som pakhat kum sang ni som panga tlailama hian IP misra chuan a fapa chungchanga chuan call dongin chuta chuan a fapa chu an kidnap thole poisa an pek lo chuan an tha ngei tur tho kidnapper chuan IP misra chu alo shilbe che boka kidnapperin arun biak ter hian la salam tia bolchanin anin biak top kharnan la salam ti buk chu a hmang le nge a hemi hnu hian police chuan kidnapper call na number chu chui ngal watin chuta chuan Bhilai atanga mel somlia hla atanga call chu man ani thole anron call na number po sim card thar ani ti hriat ani a amai ro chu police officer chuan kidnapper o chu voitam tak ngai thlanon ma se thil dang lam hria tur omlo tlat maya chuti rwal chuan kidnapperin phone call a man tira la salam ti le anin biak top dona la salam ti tho a soiwang khan nexalite mi le sa nge ani an jing le ta ani hei hi a chan po Bhilai bor vela terrorist le misol rol ho hian la salam ti hi an hmang warin an pol in chin chian atan bera an hmun wang ani pakhata chumei ba ka nexalite hi misol rol om khom terrorist kan ti thin mai ang hi an ni a India rama hian kumsang khazakwa sumruk pasaria dei to khan an pol chu lodin to in West Bengal khopui pakhat Naxal bori hming soya a hming hi phu an nge ti chuan chutia police te abiseka zonga boi takan omlai chuan Bhilai atanga mel somriat lai hla a ruang an hmu tho report an dong li a ma se ruang chu tungi ani ti hriat theilo khopa soi sak ani awangin police chuan an mi bo zon lai mek abiseka alo ni paltakin ti in IP misra DNA nen chuan an en kopta wata amai ro chu van ni thlak takin kan ti don nge van doi thlak takin kan ti zok don an mi zon mek abiseka chu alo ni lo ti chu DNA result atang chuan an hrita a chutiang chuan abiseka po kar ni lai chin shat lawa bo to in uluk le zol zokin police chuan abiseka call detail le phone location le chu amalte te in an hanjer chang le ta chara ta chuan abiseka biak nun ber kim si je ni chu thu zo fia turin an kaule a heta an mi kau kim si je ni hi abiseka personal secretary lo ni to thin ni in kumsang ni som pathuma vikas jain anen ani nei nu hian
Anna chu aban san to alo ni a amai ro chu hetia kimsi in anna aban san no po hian abisi kanian chuan call le message in voi tam tak anin be thena ni ti police chuan an che tatlat mai ti chuan kimsi chuan abisi kaniana anin nge zon thin thole pasalani hnuwa ero chuan thian ang chawa anom to thu soita a heiba ka hian police chuan kimsi chu November ni kwa a omna sot le in ani chuan November ni kwa chuan ni lenga ina om tho in police zona chu achang le ta boka amai ro chu kimsi phone la kai sonte an han en dik nu chuan thudik nge asoyani ti langma se abisi ka khan raipur airport lam apan ma khan kimsi te in bulvela a phone location chu awm tlat mai sia hei wang hian police chuan thil ti swal an nei pal an hlau ta hle a hei mi no hian kimsi chu rin hel na chan tur thatak nei lo ma se a chung ti le aton manun te chu an bel chiang le tak ngal ani heti lai hian abisi ka chu ni somli pakhat lai bo to in police te po chuan abisi ka bo na chu an ngai pui mo hle a chuta an hu chhoina sang sanga chuan thil te tham tak po chui mai an nei the ni ti sha in kimsi pasal vikas cheina chanchin ne a phone location te po chu an chui chiang vele boka chuta chuan November ni kwa abisi ka phone location kimsi te in bula a omlai om vel khan vikas phone location kha abisi ka phone location omna lai vela che chuan alo om ve renga chu mai ni lavin raipur konga abisi ka phone location ain off rol che khan vikas phone location po chu alo in off le zel boka mase relautea vikas location so in on le in anin lama chuan a hota a amai ro chu abisi ka phone location ero raipur konga ain off no khan ain on le tamya alo ni ti chuan chu tiang ani ta ka chuan police chuan vikas chu abisi ka bona ain nam hnoi ngei an ring ta hle a hei wang hian December ni somni pahni kumsa ni som panga police chuan vikas chu an ina vocal chilin thu zo fia tura police station lama shwai ani a hetia police te vikas ati ina an vocal lai hian kimsi le an fati po an lo om lo nge ani hemi no hian police chuan vikas chu zona sang an zota a mase vikas hian police zona chu mumal le thatakin achang du mi alawa amai ro chu police chuan vikas chu thiam taka dopnon le in heta hian vikas chuan abisi ka chu khovela ombe to lo thule anupui kimsi le apatea ajit singa te ne na aphu tok shemna an pek tho asoi chuak ta nge a he an thu sha thi police chuan mak an ti in vikas chu thudik zong engma zep nei lawa soi vek tur chuan an ti le a chumi hnuwa vikas chuan abisi ka che dan zong le an ma ni abisi ka chunga an che dan zong chu asoita ani soitak angkhan kimsi le abisi ka hi hunrei tak an lo thok don to a anin milin anu a phe chuan chen thatak an ni mai pe alama an pahnia chuan indu na alo piang chhuak ta hiala ma se kumsa ni som pathum khan kimsi chungti le vikas chungti thutluk na in vikas nen ani nei ta de mai hemi kumvek hian abisi ka po hian nupui anei ve ta ngala ti chuan kimsi chuan pasal anei to awangin abisi ka chu ama a en chin anga en to lavin a pasal vikas tan chau ain phalba ka abisi ka chu abeto ngai lawa mase abisi ka chuan kimsi ril report ang chu alo pu ve ta ho lo mai anupui nei ma a abyak thin dan le anupui nei hnuwa kimsi abyak dan chu aladang lam lo hle thunga chu mai ba ka abisi ka chuan kimsi ne na phone in biak ti le ama anga chhodun te chu ladu rengin kimsi pasal nei to chu ati boy ne thin hle a kimsi po chuan thatakin thil ni dan phungte a shilba ka abisi ka chu anuna tanga kalbo to tur chuan voi tam tak alo shil to hiala amai ro chu abisi ka chuan kimsi thu soi chu hri thiama pomahnekin a thinjim pui hle a chu wan chuan abisi ka chuan kimsi chu blackmail ta me in kimsi thalak midang hmuwa pa ngai lo tur tak tak alo kol cheu alo ni a chutianga abisi kan kimsi a vo tak fo wang chuan kimsi chuan a hna chu aban san ta hial mai mase abisi ka hian angai te bokin kimsi chu lakol fovin alati boiring zelba ka abyak thindan chu ati dang lampha chawng lo ani ti chuan kumhni lai kimsi in apasal vikas laka alo zep chu vikas chuan kumsa ni som panga khan a hre chhuak ta a heta hian kimsi chuan zep nei lavin apasal hena chuan abisi kanena an chungchang chung chu shilin tun nowa moilo taka abisi ka che dan de chu a shil fai ta vek boka
chu tiang chu vikasan a hriat nu chuan a thin rim em em a hun rei tak anu pui ti hre oma alo om to na chu en liam mai theilovin abisika laka chuan phubalak nge chu atumta alo ni hemi hnu hian vikasa chuan apateya aji singa an ti chu thil thlenda zongsong a hril vek nuwa anno panen an pathum chuan abisika thadan tur chu ruamana an siam tapmi a chuta chuan November ni ko a kimsi chuan abisika chu bia in a pasal ni lenga ina omdon lo thole zana po a omdon lo thote shilin leng turin abasom ta a chu vele engtik lai po a bi se reng tu abisika chu rang takin kimsi te in lama chuan avakal tawata hetia kimsi te ina abisika a thlen be le hian vikas ale ajita chuan aruka lo chang ranin thok le khata iron rot mangin abisika luwa tak chuan na takin an lo vot thwai maya chu mai ni lovin abisika lu hai atluk lai chuan na sataka wachun zomin atopa topa an valhum zuita aloni hemi hnu hian vikas chuan an huana fit ju ka thuka lei alo le lok sa diama chuan chi phulin abisika chu an phum zui ngala ti chuan vikas hian abisika kar chu raipur airport bula wada lein chu an ro man lok na khan atil vek boka chumi hnu chuan abisika chu kidnap anga alan theinan vikas chuan abisika pa ip misra chu abisika kidnap tu angin abita bok aloni a ti chuan hetia vikas in puana an hriat nu hian police chuan December ni somni pathum khan abisika an phumna hmun chu wapanin an laita a ta chuan ru ro le abisika sanate a chapal te baka bracelet te chu an va mutangeya he mai baka an ru ro le chhuwa chu abisika nge ani empty finfia ani ve shim boka hemi hnu December ni somni palia kimsi po chu police chuan manin hemi ni ve khian vikasa pateya aji singa po chu man ani ve le tabok ani ti chuan me thla kumsang ni somni pakhata ko chuan ajita le vikasa chu tam chunga lungin tang turin a hremta a mase ko thutlukna hian misra chungkwa chu anlom lovin high court lama thuboi chu an thlen le a amai ro chu an be sei lodan devin ko chuan ajita le vikasa te chu thiam lo an chantir tamia alo mai jela tangin vikasa le apate te chu reilo te an chwa tir le tamaya ti chuan he chanchin zia ani mek lai hian ip misra chu ko thutlukna awangin a thinlungna chu bel chain omta a fapa in dikna chanwo mu ngei theinan Supreme Court lama thuthlen le alatum mek bok ani ole ngai thatu te ko thutlukna hi enge kan ngai dan abiseka hian a phu tok shemna a mu in tm comment section lama in ngai dan in lo soi vele theu don nia